tunai hian Aizawl Chhuahlam kan thlir mek ani fura zo trana favang ni eng mawi tak alo lang tran ani Saron Veng lo pe ur mai Saron Veng dor pui thlan mol buk lui lai dor pui thlan mol Saron Veng le electric ṭhenkhat le ram hlun ṭhenkhat alanga lai pui tlang dur tlang chu chumin a bawh chuai mai thuam pui lampang a kan en mek ani zo khosang pawh chumin a bawh chuai mai